He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. South San Francisco Police Dispatch Operator ten dawr atanga bungraw thenkhat ruk chhuah ni thu an dawn chu June ni hnih kum sang zakua 85 tlai lam dar thum leh chanve vel an tawh a. Chu thil thlenna hmun chu South City Lumber an tih 1087 Railroad Avenue-a hardware dawr lian tak hi a ni a. A hmun lam pan turin South San Francisco Police Department-a thawk Officer Daniel Wright-a chu tirh nghal a ni a. A ni, Officer junior tak, kum khat emaw chauh la thawk leh tawn hriat nei tlem tak chuan a ruk tak chuan a hup phur ang reng hle a. Rukru chuan silai leh ralthuam dang eng nge lo ken ang, eng angin nge lo hmachhawn ang tih te a ngaihtuah a. An training nan zir, fimkhur dan tur leh pawsi lak dan tur zawng zawng te chu rilruin a revise phei char char a ni ber a. Mahse an training na vek chuan a takah thil a danglam vek thei tih te an zir tel tho bawk sia, a huphurhawm ve khawp ang le. A hmun a va thlen chuan a lo hmutu mi pakhat hian a lo pan nghal chat a, ani chuan dawr atanga workshop a hman thin thil che bena lian a la chhuak lai a hmuh thu leh Mi thenkhatin thil awmzia zawh fian tum ve leh a thil lak chu a lirthei Honda car uk chhungah dah lutin keiin a tlan chhe ta daih tih te a lo sawi a. A thil ruk a dah luhna nia an sawi motor chu a han en a, an sawi ang ngeiin thil cheh behna chu a lo awm ngei a. A bulah chuan thil bawm hi lo awmin an han hawn chuan point two two Ruger pistol hi lo awm a, tin, Pistol hmawrah chuan an la hmuh ngai chiah loh, a dawt vuah chhawnna a lo invuah thlap bawk. An han en mai pawhin Police te chuan silai ri thupna tur silencer siam chawp a ni tih an hrethiam mai a. Phalna nei lova silai siam danglam chu dan bawh chhiatna a nia, man theih a ni nghal phawt tihna a ni. Chutih lai mek chuan dawr chhung atang chuan pa pakhat hi inthlahrun hmel takin a lo phei a. Chu pa chuan chu lirthei chu a ta nih thu leh thil che behna hmanrua pawh chu a man a pek sa a thian pa rawn ken chhuah tir niin a rawn sawi hlawl mai a. Dan ang taka bungrua lei angin insawi mah se a thil tih dan an tlan chhiat vel dan te bakah dan kala silai khawih danglam a lo kawl danah te chuan amah thil dik lo eng emaw chu awm ngei niin a lang a. Tichuan, an silai khawih danglam chu chhuan lama hmangin an man ta a. Thu zawhfiah turin Police Station lamah a tlan chhe lo zawk, bungrua pawh a lei a lei thlap ni insawi zawk chu an hruai ta phawt a. Chu bakah a car leh a chhunga silai te pawh chu endik turin an hreng zui nghal bawk a ni. Police Station an panna kawngah chuan a thianpa tlan chhe ta kha tunge tih an han zawt a, ani chuan Charles Inga nih thuin a lo chhang a. An inbiak hlatna hmangin police te chuan an hmunpui lam an be pawp nghal a, Charles Inga tih hming chu an record ah awm tawh em, eng ang mi nge tih te lo zawng nghal turin an han ti a, a lo awm chiang khawp mai. Chu pa chu Hong Kong a piang niin sipai ah pawh a lo tang ve reng tawh a, sipai a tan lai hian a hming a tha lo hle a, Hawaii an awm laiin an sipai ralthuam dahna hmunpui atanga automatic ralthuam ruk chhuah thu a man a ni a, Sipai court chuan thiam loh chantirin sipai zela a tang reng a, chutah a la tlan chhuak zui. Chutiang mi chu tunah a rinhlelawm takin police ho nen an inhmel hriat leh ta nih hmel a, an mi phurh pain a man pe thlap a thil lei anga a insawi pawh chu awi a har ta khawp mai. San Francisco Police Station an va thlen chuan an mi man chu inkawmna pindanah an luh tlangpui nghal a, Chu pa chuan a hming chu Leonard Lake a nih thu sawiin case dangah police ten an zawn mek a nih thu te zep lovin a sawi tlang nghal vek mai a. Chutah indawp hran pah pawh ngai lovin engkimah inpuan nghal mai a duh thu sawi ta rup mai. Tichuan Leonard-a chuan hmanhmawh miah lovin lehkha puan leh a ziahna tur pencil leh tuisik in tur a duh thu a han sawi hmasa te te a. Puan tur a nei tha viau a nih hmel. Hnutchhuitute pawh chuan a thil lam apiang chu an pe zel a, chuti lai chuan thil tul ziah fel ngai neuh neuh lo awm bawk nen a hmanhmawh thlak rum rum tawh lo nia lan bawk avangin Leonard chu an han chhuahsan leh rih lawk a, engkim an inpeih hnua an va luh leh nak chuan an beisei loh thil an va hmu ta tlat. mai. Chhuatah chuan Leonard Lake-a chu biak theih loh hian a lo let reng mai a, mu leh mal nei lovin a tal bual bual mai. Investigator-te chuan tingaihna an hre lo hle a, phung zawl lampang nge, heart attack nge, lemchan nge tih an hrethiam lo. Rang takin medical team te an han ko nghal a, anni pawn rawn thleng thuai a, Ti thei vak an nei lo tiin hriin hospital lam an panpui nghal chuk chuk a, damdawiin an han thlen chuan a thluakin hna lo thawk mumal tawh reng reng lo tih hmuh chu a nia. Rei pawh an inbawih sawm hman lo, Leonard-a chu a chat thla zui ta a ni. An custody a awm lai mi tang an thih hi police te thil hlo ber zinga pakhat a ni tih lah kan sawi sual kher awm lo ve. Chuan hlo ber pakhat chu a takin an tawng ta tlat mai si. An ni lah chuan a chhan sawi tur an hre der mai si lova, mipui thinrimin police station an rawn nawr hrep ang tih te pawh ngaihtuah thlen loh hleih theih a ni ta lo. Amaherawhchu vanneih thlak takin chu em chu thleng ta lova, a ruang an endikna atangin mithiam ten thil an rawn sawi chiang thei ta hlauh mai. An sawi dan chuan cyanide tur ei vanga thi a ni a, chutiang tur chuan ei atanga minute 20 velah hna thawk thei tih te an sawi bawk a. Chuti ni chuan dawr kawta an inbiak lai kut kawl an bun tir dawn lai vel daih tawh khan chu tur chu lo hmawm tawh tihna a nih hmel ta. Lehkha dilah pawh khan inpuanna lam thu engmah ziak lova Thuchah hnuhnung ni mai awm a mawi hian hmeichhe pakhat Clara Lynn-i lehkha tur hi a lo ziak a. Chutah chuan, Clara Lynn duh tak ka hmangaih che a, ka ngaidam che. Zalenna hi thil dang zawng aiin a hlu a ni. Ka nu, Petty leh midang zawng zawng pawh min ngaidam ro. Harsatna leh buaina ka thlen zawng zawngah khan thupa ka chawi e. Hmangaihna nen Leonard-a tih chiah hi a lo ziak a ni. Inpuan ai chuan thiah thlang tihna chu nih mai hmel a. Inpuan aia thih han thlan phahna tur khawp chu eng thil sual lian nge niang, eng thuruk tak nge lo kawl ruk ang tih te chu thil hriat chak awm tak a lo ni ta. A eng thuruk pawh chu ni se, ani chuan thlan a liampui dawn ta tihna a nia. A hriatpuitu leh sawi chhuak thei hnai vai ber chu A thianpa tlan chhe ta, Charles Inga kha a nih hmel ta ber. Thuneituten thil ruk thubuaia chu pa man theihna tur arrest warrant chu an ti chhuak nghal a. Tichuan, police te chuan chu chu bawh zui nghalin mawng pawh hung tha hman lovin an che chhuak ta nghal a ni. A hmasa berin an motor kha a engine number atangin an han chhui a, Paul Costner a ta a ni tih an hre chhuak thuai a. Amaherawh chu, chu pa chu thla sarih chhung zeta chin hriat lovin a bo tawh tih te an hre leh ta zel. A bo thu pawh a chhungten police hnenah an lo report tawh nghe nghe a. Chutih lai chuan mi bo zan hna chu Detective Irene Brun-in a lo thawk ve mek a ni. A chhungte sawi danin, a bo ni tlai lamah chuan a bialnu nen zanriah kil dun turin an intiam a. Mahse bialnu hnenah chuan Chanchin bu kal tlanga a car zawrh lai lei duhmi pakhat nen inhmuan ngai vangin an intiam hmunah chuan a kal thei loh tur thu a sawi leh a, chuta chin chu tu maina chinchang an hre tawh lo a ni. A tira dawr atanga thil lak ruk thu mai mai a intan kha a kang thui ta riau mai a, an kuta awm laiin an mihren a thi a, chuta tangin an car hman lai neitu bo thua a kang kai leh a, a la tawp mai dawn lo niin a lang bawk. Chutah, an motor hren mek neitu Costner chu an chheh vela mi bo case mak tak tak an nei zinga pakhat chauh a lo la ni leh nghal a, amah lo pawh mi bo an lo awm nual tih te an hre chhuak leh ta zel mai. A case lo chhui mektu Detective Irene-i ngei pawh chuan chhungkaw pakhat an vai a bo Case danglam tak mai a lo bawh zui mek hi lo nia, kan luhchilh tak tak hmain like kha han pe leh lawk ila, tin a theih phei chuan hype kha han hmet tel nghal bawk ila. He channel hi i lo la subscribe lo nih chuan khawngaih min subscribe sak ve nghal bawk la, notification kha i on phei chuan video thar lo chhuah piangin i first ziah thei dawn a ni. A hma kum, kum sang zakua 84 July ni 25 khan an bul lawka awm San Francisco khawpuia police te chuan mibo report danglam tak an dawng a. Harvey Dubsa leh a nupui bakah an fapa kum khat leh thla limi chu ni eng emaw zat an chin hriat a nih tawh lo vangin Bawhzui turin an rawn ngen a ni. Police te chu Pu Harvey te chhungkaw chenna inah chuan an kal nghal a, inah chuan tuman lo awm lova, tin, bungraw awm dan atangin tute emaw chu an inchai buai ngei niin a lang bawk a, chu chuan an ngaih a ti tha lo zual viau. A hma deuh lawk khan Pu Harvey hian chanchin bu lamah an video system hralh a phal thu chua, chu a thil zawrh chu an inah chuan hmuh tur a lo awm tawh lo bawk a ni. Mi bo case tam takah hi chuan tleirawl hawk lak, an chin sawi lem lova rawl bo va, a hnu ni hnih thum vel rawn lang leh hlawl thin te an awm fo va. Amaherawh chu, Pu Harvey te chhungkaw bo dan chu a danglam ang reng viau mai a, chhungkua tawpa bo an nih chu thuhran. An inchhung an kalsan dan atangin mahni duh thuat chhuak an ni lo tih a chiang tlat mai a, inchhung chu a hnawk nuai a, a awm loh dan tura thil awm a tam hle a, tin nu ber damdawi nitina ei thin te pawh engmah an keng lo niin a lang a, insiama duh thuat chhuak ni se an ken ngei a rinawm si. Chu mai a la ni lo, inah chuan an zawh te te pawh an la awm vek a, An hmelhriat hnai ten chutiangin an ran vulh te an kalsan ngawt dawn lo tih te an sawi chiang thei tlat mai a, thil dik lo eng emaw chu awm ngei tih hai rual a ni tawh lo. An chanchin lah chu hriat zui tur a awm miah lo leh nghal a, nungdama hmuh leh beiseina pawh a lo chau ru viau tawh a ni. Police te motor hren mek neitu Paul Costner chu bova A case chhuitu vek chuan mibo case dang Pu Harvey Dapsa te chhungkaw bo thu pawh a chhui mek a. An pahnih chuan a hma lawkin chanchin bu lamah an bungrua an zuar ve ve tih loh chu inzawmna an nei awm hriat a ni lo va, a lo pawimawh viau thei a, pawimawhna a lo nei miah lo thei bawk. Khatia a mibo chhui lai Paul Costner a chungchangah thuthar an motor an hmu chhuak tih thu han hriat khan Detective Irene-i chuan investigator te chu a rawn pawh ve nghal vat a, tichuan an tum ram thleng turin an thawk ho ta a ni. An lirthei man chu uluk takin an en dik a, a chhungah chuan driving licence pakhat Scott Tapley tih hming chuang hi an hmu a. Lirthei chhuatah chuan current hmanga mi dehnat theihna stun gun bakah silai mula hman loh eng emaw zat an chhar bawk. Passenger seat hnuaiah chuan electric bill pekna Clarelin Balasi hming chuang hi an chhar leh bawk a. Chu chu an mi man thi ta Leonard Lake-a lehkha hnununga hming lo lang Clarelin-i kha a nih ngei a rinawm. Car chungah chuan silai muina ver tlang tih hriat tak kaw pakhat hi lo awm a, a lan danin silai mu chu a hnung seat atanga kah chu a nih hmel. Lirthei chhung vel chu Chemical chi khat luminol hmangin an han phuh kual a, chutiang chemical chu thisena iron te nen a inpawlh khan reaction a lo awm a, thim hnuaiah a lo eng thei ta thin tih kan sawi fo tawh kha. Tichuan, chu luminol hnathawh hmang chuan motor hma passenger seat chungah chuan silai a inkau vang a lo awm ni ngei a ngaih theih tur thisen per sin te tein a perna hnu hma hin hmu ta. Chutah chiah chuan Detective Irene chuan an mi bo zan mek chu car neitu Costner chu nungdama hmuh chhuah beisei chi ni tawh lo tih hrethiam ta nghal a. Tin chutiang chu lo ni ta se, tu kut a thi nge tih te, engtin nge a lir thei chu Leonard leh Charles Inga kutah chuan a awm daih theih tih te chu ngaihtuah tham tak a ni ta. An hnuchhui lai chuan rinai daihin zung a kaih thuk dawn tih pawn hmu thiam tan ta. Investigator te chuan Leonard-a te chenna hmun chu an zawng chhuak a, San Francisco khawpui atanga darkar khat vel tlana awm an lo ni a. An inah chuan a nuin a lo dawng sawng a, an beisei lawk miah lovin hmeichhe dang pakhat Clareline Ballas-i tih pawh a lo awm ve a. Chu nu ngei chu mahni a intihhlum hma a lehkha hnutchhia Leonard-an a zia leh a hnua car chhunga electric bill a hming chuang kha a nih hmel a. Hnuchhuiture chuan tunge nih an han zawt chiang a, Clareline-i chu Leonard-a nupui hlui niin kum thum an inneih hnuah kum khat vel kal ta khan an lo inthen leh tawh a ni. Chu nu hnenah chuan engtin nge mi bo zan mek Costner-a car chhungah hming awmna electric bill lehkha chu lo awm ngawt theih tiin an zawt a, a lehkha chu a han en vang vang a, Clareline-i chuan, E, hei hi chu Northern California, Calaveras County-a Leonard nena kan chenna thin in electric bill a nih hi. Ka hmingin a la awm a, chu vang vel chu niang, tiin awlsam tein a lo hrilh fiam mai a. Amaherawh chu, Investigator te chuan awih sak nghal duak duak chi ah an ngai chiah lo. A chhan chu amah Claire-i ni ngei pawh chu rinhlelh Lisa an dah te zinga mi ni ve tho va, han manna chhan tur evidence rintlak tak tia sawi tur an la nei lo mai chauh a ni. Calaveras County an chen dun thin in a sawi chu dap chhin an chak hle a, Claire-i ni an han dil chuan a lo rem ti ve mai a. Mahse chumi ni chuan thil dangah a tul em avangin a hman loh thu sawi thung a. Hnuchhuitute chuan pawichuang hleinem tiin a tuk zinga tlawh turin ruahman nan an siam leh a, chumi hma chuan lo tlawh miah lo tura hrilhin an kalsan leh ta phawt a. Amaherawh chu Clarelini chu an rin zawh ngang lo vangin investigator te chuan Calaveras Sheriff Department te an va be pawp nghal a, an inlet chhe vel chu lo enthla turin an va ngen ta tawp mai a ni. Calaveras County hi a lian hle a, mel sangkhat za bial zet ramhnuai zau tak awmna a ni a. Heti hun lai hian a zau ngaiin a ral muang phian mai a, Sheriff Office ah pawh thawk tun la tlem hle a, Officer 34 chauh an la awm a ni. An in en dik tur chu Wilseyville an tih khawlian vak lo dai fem a awm hi nia. A hmuna an va en chuan thir gate lianpui hi lo inkham ruah a, a chhungah mihring che vel hmuh tur pakhat mah awm lo. Mihring a indaih loh em avangin a hmuna han thut chilh rawt tur chu a indah theih loh thu leh a khat tawka police patrol kal velin an lo en thlak tur thuin Calaveras Sheriff Department lam chuan a rawn chhang a, investigator te pawh chuan tun dinhmunah chuan chu chu tha tawk viau tur an ngai. Woolseyville Post Office bulah a tuk zing dar sawma inhmu tur a intiam kha a nia. A inneitu Clareline-i chu thlen khalh ngei tumin hma takah an che chhuak a. Mahse an beisei loh tak maiin an thlen hnu deuh lawkah Clareline-i leh Leonard-a nu te chu an rawn lang ve nghal a. Investigator te chuan mak an ti ang reng hle. An han zawh chian chuan a hma zanin chu khua chuan an lo va riak phei hi ni awm a. An insawi dan chuan Leonard-a chu pache fel lo ve tak a nih avangin in chu a hnawkin a tawp dawn lutuk a, anmahni ngeiin tihfel an duh niin an insawi a ni. Chu mite nufa chu evidence tihchhiat tuma rawn thawk chhuak hma ten nih thei avangin anmahni thuai inchhunga luh hmasak chu an remti ta bik lo va, a rualin inhung chhungah chuan an lut phei ta. In kawt compound chhung siah chuan bungraw dahna ni awm tak in te rinawm hmel deuh mai hi lo awm a, a inkal avangin a chhung en dik a phal em tiin an zawt a, Clarelini chuan chu in chahbi chu kawl loh thu sawiin en dik lo mai turin a ti ta tlat mai a. Investigator te chuan search warrant tih vel engmah neih bik lo vangin an phal chin bak tih luih theihna an nei lova, tin han nawr luih chiam pawh an puihna mamawh tu zawk an nia, an lam tanga siam thiam a la tul rih bawk avangin an phal chin zela chet rih chu thain an hria. Chuvang chuan an kawta in teh chu sawi zui tawh lovin inchhungah chuan an lut ho ta a ni. Detective dangin Clara-i te nu fan lo biak buai laiin Detective Irene-i chuan inchhung chu lo en dik thuak thuak a, bedroom a va luh chiah chuan thil pawimawh heavy u chuak a va hmu ta tlat mai le. Khum chu mak danglam taka siam a nia. Chung lama a ban lawr tlang chu inver kuaiin savun hrui ni awm tak hi a inrawlh tlang a, a lan danah inphuar behna tura siam hiang ber. Tin, khum bul maiah chuan video camera hi a hunna inhung sain a lo awm reng bawk a. Detective Irene-in a han en chian chuan mibo case an chhui lai dang Harvey Dubs-a te chhungkaw chenna in atanga bo ta video system zinga mi ngei kha niin a hre ta tlat mai. Chu veleh office lama va be pawp nghal a, chu video camera bo chu a serial number a han zawt a. Tichuan le, a hma mi chu lo ni ngei tih an rawn nem nghet ta a ni. Chuta tang chuan a kuta mibo case pahnih a inzawmna em em a hriat loh chu rin ai daihin a lo inzawm nghet thei tih a hrethiam tan ta. A inzawm dan tak chu la ngaihtuah chhuak thei chiah lo mah se, tute emawiin chiang takin ka hre thawi an tih te ai ngawt chuan a chiang zawk tih a man thiam tlat tawh. A tirah Leonard-a leh Charles Inga te thian dunin dawr bungruan ruk thun dawng phawt a. Leonard an man hnuah mahni a intihlum zui a, an thian dun motor hman chu a hma daih a bo tawh Costner-a car a ni tih an hre leh a. Costner-a bo thu chhuitu Detective Airi te chuan case dang pakhat Pu Harvey te chhungkaw bo thu lo chhui tel mek a. Case hrang daih angin lang mah se, tunah Costner-a lir thei lo kawltu Leonard-a inah chuan Pu Harvey te in atanga bungraw bo chu an va hmu chhuak ta tihna a ni a. Eng pawh ni se, thil inzawm dan hi a hnawk chho ang reng viau mai a, hriat thiam chiah loh chuan ngaihthlak nawn leh emaw han post zeuh a chhui ve ngar ngar pawh a ngai maithei. Chutia evidence pawimawh lutuk an han hmuh chhuah takah chuan a inneitu Clara-i chu a zam ta deuh nge ni? Awle, a tawk viau tawh e, kal tawh ro le, a ti ta sek mai a. Kal tawh se tih zawh poh leh hnuchhuituten awmzui an chak ting mai bawk si. Amaherawh chu sawi tak angin search warrant nena kal an ni lova, an phal chin bak dap zui thei an ni tlat lo. Chuvang chuan rilru khing bai ang reng takin chulai hmun chu an chhuahsan ta rih phawt a ni. Chutih rual chuan chulai hmun chu tuma tlawh pawh thei lo turin vengtu an indah ta nghal a, aia uluk zawka dap leh ngei tumin an hawsan a, tin, inchhung mai ni lo a kawta in te pawh kha dap tel an chak zek zek tawh. Search warrant dilna ṭanchhan tur inchhungah bungraw rinhlelawm tak tak an hmu chhuak nual tawh bawk a, harsa lo takin chumi ni lah lah chuan court aṭangin chu in leh chhe vel dap phalna chu an nei thei ta. Tichuan, chumi ni vek chawhnu lamah chuan confi takin search warrant keng chung ngeiin in chu an pan phei leh ta a ni. A hma en fian chak deuh mai, kawta in te mawlh mai kha hnuchhuitute rilru ah a la lian ber a. Chu chu gate atanga lua a tawn tirh kawng bul mai a awm a ni a, concrete block remkhawm rinawm taka sak niin a lian lem lo va. Han en mai chuan bungraw dahna in ni mai awm hi nia. Clara erawh chuan a pasal hlui Leonard-a khan chhiatna eng emaw lo thleng dawn tlat a hriatna a nei thin a, nuclear indona te lo chhuah palh thut pawh a tawmhimna tura a sak niin a sawi ve thung. Tichuan, investigator te chuan rikrum thil a sahimna in tur nia sawi chu a kalna an han ti chhia, a kawngkhar rit tak chu an han hawng ruai ruai a, eng thil nge awm ang tih ah pawh ngaihdan an nei thiam chiah lo. Inchhung an va luh chiah chuan Banga hmeichhe tleirawl te te thlalak 21 zet lo intar hi an va hmu hlawl mai a. An hmel atangin kum 18 atanga 23 inkar vel an nih hmel a. Chung thlalak a mite chu tute nge an nih? Tunah khawiah nge an awm? Engvanga an thlalak chu lo intar nge? Tih te chu an rilrua zawhna rawn lut nghal a ni lo thei lo. An thlalak chu a inang lo nuai a. Thenkhat thawmhnaw pangai taka han nih laiin thenkhat chu thawmhnaw ha mumal mang lo te an awm a, tin saruak ngal ngat a awm te pawh an awm nghe nghe. Chung thlalak chu khawi hmun a lak nge tih pawh chiang chuang lo va, hnuchhuitute chuan an rilru chhungril takah chuan misual tuemawiin a mitha te hriat reng nana a dah that a ni mai ang a tih hlauhthawnna lian tak an nei nghal a. Chutiang chu tualthah hmang ho chin dan common tak a nih vangin Investigator tan chuan a chhe ber thleng a ngaihtuah loh theih a ni tlat lo. Chu pindan chhungah chuan Leonard-a notebook pakhat hi a lo awm bawk a. Chutah chuan thawnthu tawi pakhat, Lakhawmtu tia a thupui a vuah hi a lo ziak a. Chu thawnthu chu mi pakhat, pheng phehlep chi hrang hrang lakhawmtu chanchin a ni a. A thil lak khawm lawm manah chuan a tawpah hmeichhe pakhat Mirandai tih hi a dawng a ni. A thuziak pakhatah chuan, Lakhawmtu, he thil hi kum 20 zet chu thinlung takin ka lo tuipui tawh ni maw? Mirandai ka lawm an la hmuh tur te reuh hian a va phu em? tih te a lo ziak a. Thuziak dangah pawh Miranda Project tia hming vawiin eng eng emaw a ziak nual bawk a, thawnthu ngaihnawm tur zawng a chhiar chuan awmze nei lo tih mai tur a nia. Hlauhthawnna rilru nena han chhui dawn erawh chuan Mi ti ṭim sung sung thei khawpa thu rap thlak a ni tlat. Chu chuan thil awmzia zawng zawng la hre fiah vek lo mah se, thil rap thlak tak hmu chhuak dawna inhriatna lian tak a nei tir a. Enge tlaia kan hmeh dawn tih lamin rilru a luah thei tawh lo. Tichuan, pawn lam te an han en dik zel a. Chu in te atanga meter 91 vela hla chuan thil halna hnu hma ni awm tak pasarih vel hi an va hmu a. Chulai hmun an han en dik chuan ruhro ni awm tak tak eng emaw zat hi an va hmu chhuak ta rup mai. Hmaih nei an hlau bawk a, an in bula lirthei lo ding chu tu hming register nge tih hriat tumin a number chu an system lamah an han zawng a, an thenawm lawk a awm lo ni bawn ta kar lo ni reng mai a. Chu pa chu a nupui leh an fa kum khat leh chan ve vel a upa nen Leonard-a te in atang meter 45 vel chauh ah an cheng mek a ni. Chuinah chuan an awm em tia an han ko ngial pawhin chhawn tur reng an awm lo va. An beidawng chu inah an lut ta tawp mai a, tumah hmuh tur an la awm chuang lo. Inchhungah chuan ei tur hing rim a nam rum rum a, a lan danah chuan a neitute chu hun rei tak an awm tawh lo a nih hmel a, an ei tur leh thil sil ngai te pawh engmah sil lo leh tifel lovin an chhuahsan tih hriat theih. Inbuatsaih lawk lova chhuak deuh thut an ni tih chu chiang a. Chuti chung chuan han inbeihna hnu hma ang chi chu engmah hmuh tur awm chuang lo. A piah leh deuh Leonard te compound chhungah tho chuan lirthei dang pakhat hian a va hmu leh a, chu lirthei pawh chu a neituan an chhui chuan Robin Scott Stapley-a car daih a lo ni leh a. Chu pa chu a hma Leonard-a te motor hman Costner-a car chhunga driving licence an chhar neitu kha a ni. Midang ang bawkin Robin-a chu hun eng emaw chen a chin hriat lova bo tawh ve tho hi lo nia. Khawi lam mi nge tih ten an chhui leh chuan Leonard-a te thenawm lawk a cheng thin a lo ni reng mai. An thil chhui laia mi bo an hriat zawng zawng te chu Leonard-a in nen chuan inzawm nan nei vek niin a lang ta ber a, than lo nih tawh hlauh phei chuan an ruang chu khawi laiah emaw hmuh chhuah tur a la awm ngei ngei ang tiin beiseina nen ruang zawng tura a bika zirtir ui fing te an chah nghal a. Tichuan, an beisei deuh si, an hlauhthawn deuh bawk si ang ngeiin an uisa thiam hruai pakhat chuan ruhro pakhat hi a rawn pu chhuak ta nawlh mai a. Investigator te chuan ramsa ruh mai ni lo tih an hre nghal. Tichuan, mibo case an lo chhui tawh zawng zawng te chu tualtha case anga chhui chhunzawm vek thain an hre ta. Tin, Leonard-a in leh a compound chhung chu crime scene-ah puan a ni ta nghal bawk a ni. An case chhui lai chu a kal thui tak zel avang leh hnuchhui hna pawh zau zawka thawh zel ngai nia lan tak avangin a bialtu Calaveras County Sheriff Office chuan San Francisco Police Department leh California Department of Justice lam te an va pun ve leh ta. Anni pawh muang chang lovin an rawn thleng ve nghal a, tichuan mihring an indaih tak hnu chuan hmaih nei miah lo tur khawpa fimkhurin Leonard-a te in chu an en dik leh ta a ni. Eng thil pawh hnuchhuina atana tangkai thei leh evidence tha tak mai nih thei vangin engmah chu tawngpawng khawih ngawt lo turin an inchau luk hle a, An compound hi a zau thang reng a, chin hnih hmun zet chu ni maithei. In dinna atanga fit 300 vel a hlah hian hmun fai lai deuh hi lo awm a, chutah chuan leivung thar lam deuh hi an va hmu a. An han en chian chuan khur laih thar lam deuh mai, a chhunga bungrua eng eng emaw thehkhawm hi an va hmu a. Chung bungrua te chu fimkhur em emin an la chhuak a, kawr kilh te, zipper te, tlereuh te leh engkim mai chu a vawn that lama mawhphurtu bik evidence officer te kut an hlan zel a, an nin awmna tur theuhah lo khung hrang thliah thleiin an lo chhinchhiah zel a, tin a thlan la thlap thlap bawk. A vai chuan zatel teh meuh mai hi nia. Chungte chu chik zawka la zir chian turin Calaveras County Sheriff Office lamah phurh phei zel a ni a. Chung zingah chuan an hnuchhui lai her hawng thei tur chahbi pawimawh den strong tak chu awm ngeiin an ring a ni. In kawta Leonard-a in te sak leh a chhunga bungrua te pawh chu chutiang bawka uluk chuan en dik a ni a. Chumi pah chuan chhuar pakhat hi an han hawng a. Engtin emaw an khawih chetna lamah chuan chu chhuar hnung ni maia an ngaih chu a inhawng ta tlat mai a, a hnungah chuan pindan pakhat hi lo awm reng mai. Chu pindan chu fit thum fit ruk a zau a ni a, khum te pakhat leh bawm a chhunga nitin mamawh eng eng emaw awm hi a lo inhung a. Tin, toilet paper roll khat a lo awm bawk. Chik zawk an an en chuan a banga darthlalang te reuh te in vuah kal tlangin pawn lama tang pawhin pindan chhung chu hmuh theih tih an hre leh ta zel a. Pindan bang chung lampang kilah chuan awng zim te tak te te hi a in verh kawt chuk a, boruak luhna tur a tih a nih hmel. A kawng ka kalna chu chhung lam atanga nawr chhiat tih hriat tak hian a sawi vek bawk a. Pindan bangah chuan tute zawm tur ber nge tih hriat loh dan khauh tak hi a intar a, chung zingah chuan, Ka pu tan ka awm reng tur a ni, tih te, Biak ka nih loh chuan engmah ka sawi tur a ni lo, tih te, Thu ka awi em em tur a ni, tih te, Ka pu chu mitah ka en tur a ni lo, tih vel te a tel nuaih mai. Chung zawng zawng ngaihtuah chuan Leonard-a chuan a thawn thuzia leh a thuzia dangte zul zuiin mi hren leh sal ang mai a ngaisak chu lo ching reng tihna em niang tih chu zawhna pawimawh tak a lo ni ta. Chu pindanah chuan tang an lawm tawh nih phawt chuan fingerprint an hnutchhia ngeiin an ring a, amaherawh chu forensic specialist ten an thiam thil zawng zawng nen an han beih ngial pawhin kut zungchang thla pakhat mah an hmu tlat lo. Chutih lai chuan pawn lampang a hnathawk te pawhin hna an lo chhunzawm ve mek zel a, kawt zawl kawng bul lawkah chuan hnu hma thar lam deuh hi an hmu a, an han hai chhin a, rawng bur lian tha tak litre 20 dawng vel tur hi an hai chhuak leh nawlh mai a, a chhungah chuan video tape eng emaw zat hi lo awm a, engvanga chulai hmuna phum nge tih chu hriat a ni lo nain thil tha lam a nih a beiseiawm lem lo. Chumi hnu chuan khuain a rawn thim hnan tak avangin evidence hai chhuah lam chu an chawlhsan ta rih a, an hna zawng zawng an chawlhsan ta vek tihna erawh a ni lo. Chu zan chu video tape an hmuh chhuah te chuan enge awm tih an dikna atan an hmang tangkai ta thung a. Video pakhatah chuan nu pahnih hi pa pahnih hian duh tawkin an nghaisa a, tawngkam chhe theih tawpin an diriam bawk a. Chuta mipa pahnihte chu tu dang ni lovin a tira dawr rawk vang an man. Police kuta awm laia mahni intihlum ta Leonard Lake-a leh a thianpa tlanbo ta Charles Inga te kha an ni tlat mai. An inngaisak dan chu hursualna lama suang tuahna tenawm leh rapthlak ber tih hlawhtlin tumna lam hiang ber a. Inga chuan chemte kenga an mi mante thawmhnaw zai thler lai te chiang takin a hmuh theih a ni. San Francisco Police Department-a Homicide Division te chu Charles Inga zawng chhuak tur chuan a siruk mai ni lo, si 66 laiin an che chhuak nghal rup rup a. San Francisco khawpuia a chenna in an va dap nghal a, chuta tang pawh chuan video tape eng emaw zat an va hmu chhuak leh a, an zir chian hnuah Chung video tape te leh an thlalakna hmanrua vel te pawh chu a hma daih a bo ta Pu Harvey Dapsa te in atanga ruak chhuah kha a ni tih an hre thei a. Tin, Pu Harvey a thenawm pa pakhat hian an bo zan khan an in atanga chhuak mi pakhat bag puar deuh khai hi hmuh thu la sawi thei a. Chu pa hnena Charles Inga thlalak an han entir chuan chu pa ngei chu nih thu sawi ta bawk a ni. Tualthahna chu thleng ngei tih chiang viau tawh a, chutih rualin mi eng zat nge thi a, engtia thi nge tih zawng zawng erawh a la chiang thei lo. Leonard-a nupui hlui Clarlyn Bellesi pawh chu thu zawh fiah tan an han ko leh a, mahse lakah thubuai siam a ni lo ang a, chhui tel a ni lo ang tih an tiam phawt loh chuan engmah a sawi duh tlat lo. Chutiang thil an han tih fel leh te te hnu chuan Pawikhawihna chuan engmah hriat leh inhnamhnawihna nei loh thu sawi a. Khatia dawr atanga thil bo thua i nga tlan chhiat hnu lawk khan an inah chuan a rawn lang hlawl niin a sawi a. Thil thlen dan te han sawi hnu chuan dawr kawt lamah khan Clara-i car-in Leonard-a chin ngaihven turin an va let leh a. Mahse police kutah lo awm tawh vangin inlan lem lovin an hawsan leh ta ni awm e. A sawi zel dan chuan Leonard-a chu thuan zawh fiah zual rawn chhuak leh nghal mai tur an ngai a, a phone call an ngaihchan reng hnuah a rawn call ta mai si lo va, Claire-i chuan Inga chu a chenna inah a thlah haw zui ta niin a insawi a. Inga chuan khua awm reng chu tan a him lo va, chhuahsan a tum thu te pawh a sawi ni awm e. A kalna tur tak sawi chiang lo mah se, Chicago lama sawi rik avangin chu lamah chuan a tlan bo ta ni rin thu Clarai chuan a sawi bawk a ni. Tichuan, Inga chu tual thah thu ah misual zawn lai a lo ni ta. Tin, Chicago lamah tlan chhian nia hriat a ni bawk a. Chu khawpui chu Illinois state daih a awm a ni a, an thuneihna piah lam a ni ta si. Mahse, chu chuan remchanna a siamsak ve ta thung a. State pakhat atanga state danga kan kai tak avangin US ram puma thuneihna nei FBI te an rawn che chhuak ve thei ta thung. Tichuan, FBI lam chuan rang takin inga chet vel dan chu an han chhui zui nghal a. San Francisco International Airport a thawk te chuan chu pa ni awm tak chuan hmuh ngei thun sawi a. Tin, an lo rin lawk ang ngeiin an mi rinhlelh pa chuan Chicago lam pan a tum ngei bawk a. Mahse, a hming chu sawi danin Mike Kimoto a ti ni thung. Chu erawh hming lem a hmang a nih rin a harsa lem lo. Chutih lai chuan FBI te chuan an mizawn lai inga chu eng ang mi nge nia, a hun kal tawh engtin nge hun a hman tih te an lo zir chiang reng bawk a. Sawi tawngin sipaia ṭan laiin sipai zel aṭanga tlan chhuak a ni a. Khata a tlan chhuah hnu khan Leonard-a leh Clary te hnenah biruin thlaruk zet chu an khawsa ho hman a ni. Mahse, a mi bel ber Leonard-a ngei pawh chu ralthuam kaihhnawih thubuai siamsak a ni a, bail a chhuahtir niin thuneitute hma in report tura tih a nih ni a inlan lo vangin man tura ti ni zui a. Chumi ni a chin chu misual zawn lai dan rorelna tlanchhiat san a lo ni ta a ni. Chutia a thlen in te berin tlanchhiat an lo ngaih tak sia chuan inphenna tur a nei tha tawh lo a ni maithei. Inga pawh chu man a ni leh a, sipai zel lamah bawk thawn leh niin tun tum chu a tan tur a tan tling tlak hnuah chhuah tir a ni a. Kum sang zakua 84 ah a thian hlui Leonard-a te nupa bawk chu va zawng chhuak lehin tuna an dap mek an inah hian a va bel leh ta a ni. Misual tlan chhe thang a nih avangin pawisak nei lem lo amah humtu thian neuh neuh a ngah dawn tih a chiang a, man mai pawh a harsa viau mai thei. Chuvang chuan FBI te pawhin a hun laia an misual man duh zual FBI Ten Most Wanted list ah an telh nghe nghe. Tin, Chicago chhehvela a hmelhriat leh a lo kawp tawh an hriat ang ang te chu chhui zui hmasak an ti tlu ta phawt a ni. Chutih lai mek chuan Calaveras County lama Leonard-a te in leh a chhehvel pawh a la happening ang reng khawp mai a, hnuchhuitute chuan ruang dang an la hmuh chhuah belh zel. Leonard-a te in atanga hla vak lovah chuan ruang la him dam ang reng tak pahnih sleeping bag a tuam hi an hai chhuak leh a, him dam han ti la, sleeping bag a tuam tlat a nih avangin an ruhrel a la awm tha ti ni mai a. An tisa erawh a awm tawh mang lo. Ruh atang ringawt chuan thiamna bik nei lo tan chuan mipa nge an nih hmeichhia tih pawh hriat thei ni tawh lova, an thih chhan ber pawh hriat a har khawp mai. An ka tuam a nih bakah an kut pawh kut kawl bun tir nia lan avangin thih dan pangai a thi chu nih loh hmel phawt. Chiang zawka an thih chhan leh an nihna te lo zir chiang turin San Francisco Medical Examiner te hnenah an thawn phei a. Anni chuan mipa ve ve an nih thu leh silaia kahhlum an nih thu an rawn ti chiang thuai a, tute nge an nih tih pawh an dental record atangin hriat chu a ni ta. Leonard-a te thenawm a awm bo ta, Lonnie Bond-a leh Leonard-a motor chhunga a driving licence an hmuh Robin Scott Stapley-a te kha an ni. Chutih lai chuan Chicago lamah thu thar a lo awm ve mek bawk a. Khatia a tan chhung tur a tan zawh hnu khan Charles Inga chuan a tanpui thin mi pakhat chhuak ve tawh tho hi a be pawp fo tih an hre chhuak a. Ani chuan Detroit-ah a hruai phawt a, chumi hnu chuan Canada ramri a awm Chatham-ah a thlah leh niin a insawi a. Tichuan investigator te chuan chhui zui zelin an mikawm pakhat chuan Inga chu Inga chu Toronto, Canada pan tur bus-ah a chuang tih a sawi leh ta hlauh mai. A chanchin an lo chhui tawhna atangin Toronto ah chuan a far nuam tih an lo hriat tawh avangin chumi lam pan chuan a kal a nih a rinawm a. A chet vel dan atangin US leh Canada ramri kanin a tlan chhia ni ngeiin a lang a, FBI chuan um zui zelin a farnu chenna pawh chu a ruk a lo en thla tur an indah nghal a. Mahse, eng emaw chen an chan hnuah pawh Inga chu a hmel hmuh tur reng reng a awm lo. Toronto khawpui panin a kal ngei niin an hre si a, an rin ber a rawn pan bawk si loh chuan Canada ram chhung khawiah emaw zalen takin a khawsa tihna a nih hmel. Chutih lai chuan Calaveras County-a Leonard-a in leh chhe vel Ruang leh ruh ro an hai chhuahna hmunah chuan kar lovah chanchinbu mite an rawn fuan khawm nghal a, a ni telin an rawn pung telh telh bawk. Hnuchhuitute pawhin a pawi lo tur chinah chuan thu thar thehdarhtute chu an lo hnar lem lo va, ruh ro an zawn khawm dan te, an hmuhchhuah hrang hrang te pawh an phal chin an puan zar tir a. Tun thleng chuan mi panga ruang leh ruh ro an hmuhchhuah tawh thu te, mi 20 emaw lai chu chulai hmunah chuan phum an nih an rin thu te an lo hrilh a. Chutiang an tih chhan ber pakhat chu an case chu lo ngaihven tuan tam chuan thil pawimawh sawi tur hrian rawn pen chhuah nual a beisei awm bakah A bikin Leonard-a te in te thlalak 20 chuang lai mai lo intar kha tute nge an nih an lo hriat mial an beisei a ni. Sawiduh nei ten an rawn phone na tur telephone pawh a hran pahin an buatsaih bawk a, an beisei ang ngeiin phone call pawh a rawn thleng nghal trak trak mai. Van i thlak deuh maiin banga tleirawl thlalak 21 intar te chu an hre chhuak thei ta hlauh mai a. Tin, an vai chuan an la dam vek tih an hre leh ta bawk. Mahse engvanga chuti lai hmuna an thlalak chu lo intar nge nia, an ni anga van nei zo ve ta lo mi engzat nge awm ang tih chu ngaihtuah tham tak a la ni tho mai. Chu zawhna chhang theitu chu mi pakhat a awm a, Charles Inga nia, a tlan bo mek a, man thuai thuai a ngai a ni tawp mai a ni. July ni ruk kum 1985 khan Canada rama park pakhatah mipa naupang buk lem sak tum hian hmun remchang deuh mai hi hmu fu a. Mahse chulai hmun a va kal hnaih chuan pa pakhat tawm hulna tur inzar chawp a lo awm reng hi a va hmu a. Chu pa chu a hma police in misual thlalak an theh dar pa nen khan inang a ti em em mai a. Vanneihthlak takin rawn report na chang a hre hlauh mai. Tichuan police te nen chulai hmunah chuan an va kal leh nghal a. Mahse, a mi hmuh pa chu a lo insaseng leh hman daih tawh a, hmuh tur reng reng a lo awm tawh lo. Chumi ni vek chuan an zawn lai Charles Inga chuan anmahni an rinhlelh tanna chhan a chet sualna ang kha a rawn ti nawn leh ta chut mai a. Canada rama Calgary khawpuia dawr pakhata an security guard hian khawchhak lam mi hmelpu mi pakhatin a bag ah laia bungrua lo khung mawlh mawlh hi a va hmu fu a. Thil awmzia va zawh chian chuan chu pa chuan silai a phawrh ta mai a, an inchai buaina lamah security guard chu a kutah a kap fuh nghe nghe. Mahse, chhuah mai lovin an lo man a, police an rawn hriat tir ta a, police ten va thlen chuan tual thah tum thubuai te, ruk ruk leh dan lova ral thuam kawl thubuai te siam sakin an man zui ta a ni. An mizawn lai man a ni tih an hriat veleh San Francisco Police Inspector Ed Erdelacha chu thu zawt fiah tur leh Canada atanga US lama phurh chhuah thei dan tur buaipui turin tirh phei nghal a ni a. Calgary Police Station-ah chuan an va inhmu ta ngei a. Inga chuan tualthahna te chu a thurualpui Leonard-a tih vek nia sawiin thiam lohna neih loh thu sawi ve tlat a. Lonnie Bond-a leh Robin Scott Stapley-a te ruang theh thang na erawh chuan a tel ve a, mahse chu pawh chu Leonard-a'n a tha atanga ni hnih hnu velah daih niin a sawi. Charles Inga chu Calaveras County-ah chuan tualthah thubuai 12 zet siam sak a ni a, thiam lo chan vek phei chuan thi tur hiala a chung thu rel sak thei ni dawn a ni. Tichuan, a thubuai ngaihtuah tura Canada ram atanga lak chhuah chu an hma bak a lo ni leh ta. Amaherawhchu, chumi chungchangah chuan thil buaithlak deuh hlek a awm a. Canada leh US hian mitang inhlanchhawn theihna tura inremna thuthlung chu nei ngei a. Mahse, Canada atanga US rama mitang an lak chhuah te chu thi tura an chung thu ngaihtuah theih a ni lo thung. Tihdan kawng khat erawh a awm a. US a chung thu ngaihtuah nih hmain Canada ram court hnenah tualthana eng emaw zat a inhnam hnawih ngei tih an finfiah hmasak theih chuan Inga chu dan ang takin thi tura a chung thu rel theih a ni dawn a ni. Thil awm dan chu a buaithlak ching chi vet ang reng hle a, tualthana chu US ram chhunga thleng a nih miau vangin tualthah thubuai chu America ah ngei ngaihtuah ngai a. Chutih rualin Canada ram atanga la chhuak tur leh death penalty pe thei tur chuan Canada court-ah finfiah hmasak phawt a ngai tihna ni ber a. Tin, Canada ram chhunga a thubuai neih an man chhan ber, dawrrawk, tualthah tum leh ralthuam kawl thubuai te chu rel phawt emaw US lama thawn chhuah tur a ni em tih lam chu a eng emaw zawk zawk rel hmasak ngai a. Inga chu ukil nen an tang dun rup tawh bawk sia. FBI leh US lama thuneitute tan chuan a lu haithlak tak meuh tawh. Inga ukil te lah chuan thil awm dan leh a khir dan zia te chu an hre chiang hle niang. US lama lak a nih loh dan tur ngawt an zawng ta char char mai a. Canada ramah a thubuai chu rel hmasak ngei an duh a, a chhan chu US a lak tur a nih leh nih loh rel chu tih khawtlai an duh vang a ni. Chutah pawh a thubuai chu rel fel vat se, rei tak tang se, US a lak chhuah leh chhuah lo ngaihtuahna chu a rei thei ang ber ti khawtlai ila tih chu an tum dan a ni leh zel a. Tichuan, Canada rama an case te chu thubuai ngaihtuah dan pangngai zawk jury trial pawha kalpui lovin a rang zawk bench trial a kalpui an thlang a, an duang ngeiin kum li leh chanve tang turin a chung thu rel zui ni ta bawk. A awmzia chuan US lama a thubuai ngaihtuahna tur Calaveras County District Attorney lam chu an kut phuar sakin a awm tihna a ni ber a. Canada atanga an lak theih nan tual a that tih an finfiah thei nih pawhin Canada rama hremna tawrh chu a tan zawh phawt a ngai dawn a, a lo berah kum li leh chanve zet chu an nghah ngai dawn tihna a ni. Eng pawh ni se, an chet theih ve leh che nghal thei turin evidence zawn chhuah hna chun chawlhsan chuang lova Leonard-a in leh a chhe vel dap leh ruang leh ruh ro hai chhuah hna chu theih tawpin an thawk zel a. Heti lai hian ruang panga chun finfiah tawh a, mihring thawmhnaw te, tlereuh leh thil chi hrang hrang a za tel te meuh chhar leh hai chhuah a ni tawh bawk a. Tin, mihring ruh nawi, tute nge an nih hriat chhuah theih tawh lo an laih chhuah phei chu kg 20 dawn a ni tawh bawk. Mibo an hriat theih zinga 25 emaw lai chu Leonard leh Inga te kut tuara thi ni theiin an ngai a, finfiahna chiah la awm lo mahse anni pahnih nena chhui zawm theihna awm vek an nia, a chiang thawkhat viau a ni. Canada rama tang mek Inga chuan US lama haw pui a nih vaih chuan tihhlum turin a chung thu rel thei a ni tih a hre chiang hle a, a hun neih chu US a lak let a nih loh dan tur buaipui nan a hmang char char a ni ber. A ukil te kut a dah mawl tawp lovin amah ngei pawh chuan America ram dan leh hrai te a zir nasa hle a, eng emaw chen a tan hnuah phei chuan a seilen dan leh a zir san lo ngaihtuahin America ram dan leh rorelna kalphung vel chu hre thuk tak a ni tawh. Vawikhat chu tang vengtu hian tang dang hnena inga thusawi a hre ru a, Rorelna tih khawtlai duh te chuan i ukil kha ban leh thin la ni mai, a lo ti a. A sawi awmzia chu eng emaw chen a rorelna kalpui a nih hnuah a ukil a ban anga court hmaah rorelna fair tak hmachhawn a dan ang taka a aiawha dinsak thei nan a ukil thar chuan inbuatsaihna hun leh a bul atang inzir thar lehna hun court hnenah a dil anga chutiang chuan rorelna chu tih khawtlai zel thei a ni tihna a ni a. Dan rorelna a pawp lai te chu a tha lo zawnga hman tangkai dan pawh thiam ta viau tih a chiang. Chutiang chuan hun a kal zel a, October ni 70 kum 1988 khan US lama lak thei ni leh ni loh chungchang ngaihtuahna court hearing chu tan a ni ve ta nge nge a. Ama chanthatna tura hun a pawh sei luih kha hnuchhuitute pawhin inbuatsaih nan an lo hmang ve tho va. Tichuan, ni eng emaw zat a inkhin hnuah court chuan US lamah tualthah thubuai hmachhawn tura lak chu a rem ti ve ta nge nge a ni. Inga chuan court sang zawk Canadian Supreme Court-ah appeal a theh lut nghal a, mahse hlawhtling ta chuang lo. Tichuan, September ni 60 kum 1991 khan US-ah chuan an hawpui ve ta nge nge a, an nghak a rei rem rem bawk a, Investigator te leh sorkar ukil te chu an phur tawh hle. A mai erawh chu Inga chu a lo la tlawm lo nasa mai a. America chuan Canada rama a tan chhunga a inzir thiamna leh beihlet dan tura ruahmanna zawng zawng te chu a hmang tangkai chho tan dawn chauh zawk. An pawikhawihna leh pawikhawih dan a rapthlak tawk bawk a, a chanchin chu thuthar theh darhtute chawtui ber a ni lo thei lo va, chu chuan ken tel buaithlak deuh mai a nei a, amah hawtu leh thah ve mai duh tuan thahnem hle a, dan hmanga rorel sak a nih hma tuin emaw a rawn thah ve mai chuan thuneitute mawhphurhna a nih dawn bawk si vangin buaithlak dang a piang leh ta tlat mai. Calaveras County Courthouse chu chutiang mi tang lian tham mikhual tur chuan a inpeih lo hi ni ber a. Buaina chhuah pala han khung hranna tur pindan tha bik te, Hruai kual velna lama venhimna tha bik ang chi te chu a thar vek a ngaihtuah ngai a, Inga te lam lah chuan an buaina chu an hre ve kur a, hun remchang an neih phawt chuan court rorelna ti muang leh ti bahlah tura buaina han chawh chhuah vel te chu an hreh dawn hauh lo tih a chiang reng. Tin, a theih chin chinah buaina neuh neuh a siam reng a, a hma a thil sawi an lo hriat ruk tawh ang khan Okil chu ban a duh thu sawiin ban dilna a theh lut a, a dilna ngaihtuah chhung chu hun eng emaw chen a duh nghal phawt. Chutah, tang enkawltuten an enkawl danah complaint a theh lut leh a, ei in chhe lutuk sawiselin court-ah motion a theh lut a, a chang leh zel panna kawng a thui lutuk a ti thul. Ka tanna sawn ka duh a ti bawk. Chung a dilna te chu thil ho te te pawh ni se, a ngaihtuah nan hun a duh ve zel a, dan anga ngaihtuah ve thlap zel a ngai bawk nen. County District Attorney Office te ang lian bawk si lo, sum leh pai leh mihring tlem bawk si tan chuan phur rit a tling tak meuh meuh a, chu chu a tum ber pawh a ni reng a. A case tak tak pawn ngaihtuah hmain a behbawm ngaihtuah ringawtin kum khat pumhlum tawp an inchai kual ta der mai ni. A thu buai tak tak an inkhin hmain an puhna tualthahna 12 zetah chuan puhna tur chhan tha tawk a awm em tih a hmahruai ang deuhin court chuan a ngaihtuah phawt a. Puhna tur chhan tha tawk a awm a ni tihna tur pawh chuan evidence phawrh tho a ngai a. Evidence leh hmanrua hrim hrim chungah tawh hle mah se prosecutor te chuan inan tual a that ngei a ni tih direct taka han finfiahna tur chu an nei chau ang reng hle a. Finger print evidence emaw, thisen emaw, mit a hmutu emaw tak ngial pawh an awm miah lo a ni. An evidence chiang ve ber chu video tape hmuh chhuah zinga pakhat kha a ni a. Chutah chuan Leonard-a leh Inga te chuan hmeichhe pahnih an nghaisa lai a lang a. Hmeichhe pakhat zawk chu Leonard-a te thenawm mai awm Brenda O'Connor-i niin kut kawl a bun a, Khawngaih takin ka naute kha min pe leh hram ro a ti ngawih ngawih mai a ni. Ani hi a hma a ruang an lo finfiah tawh Lonnie Bond te nupui kha a ni nghe nghe a. An khawsak dan vel atang chuan chu nu pawh chu an that ngei ni chuan a lang a. Mahse, an that lai taka lang leh chiah bawk si lova nin a lang tih bak han ṭan chhan vak thei an nei tlat lo. Chuvang chuan evidence chungchangah chuan a duh pawn duh tui hlei thei meuh lova thu tangkai thei tur apiang chu zel tang mek sawi pawh ni rawh sek sek engmah an hnawl thei tawh lo. Chu zel tang pa kan sawi leh Inga te hi Canada ramah khan an lo tang dun tawh a, chutih lai chuan Inga chuan cartoon ziakin a pawikhawihna chanchin hi chiang deuh mai hian a lo tarlang a, Chu tanpui pa chuan Inga chuan naute pakhat a that ngei tih a hnenah a inpuang tih a sawi avangin a thil sawi te chu ṭan chhan an hmang ta. Court pawhin tualtha thubuaiah chuan puhna tur chhan a ṭha tawk e tiin dan anga inkhin chu kalpui zel turin a rel thlu ta a ni. Rorelna pui ber chu January ni 12 kum 1993 a ṭan tur a ti a ni a. Prosecutor te phei chuan chumi kum chhung nge zawh fel hman an inbeisei viau. Mahse, mahse Inga te lam chuan ruahmanna dang an lo nei leh tawh chu niin a kaw tawp tak meuh meuh atang an ni tawh bawk nen court rorelna chu a thei dan kawng kawng a tih hnawk a, a rei thiang ber tih khawtlai dan an zawng leh ta char char mai a. A hmasa berin a ukil rawih lai te chu a tana ding tha tawk lovah puiin court ah thlak dilna theh lut leh a a la hlawhtling zui a. Tichuan, a ukil thar nen a case zir chian nan leh inbuatsaih nan hun rei tawk tak an han dil leh phawt a. Chumi hnuah a case chu lar tawh em avangin Calaveras County huam chhungah chuan mitinin Inga chu an haw ringawt tawh a. Jury te pawhin amah huatna an neih sa tawh dawn avangin rorelna chu Orange County lama sawn turin an ngen leh a. Chun dilna pawh chu court chuan a phalsak ta zel leh nghal. Chutih lai chuan a ukil thar te hnenah chuan case record hrang hrang, court proceedings hrang hrang, evidence leh case kaihhnawih truck trip khat zet hi zir chian turin an hlan leh ta hnawk mai a. An ni lain chu chu remchangah laiin a zir chian nan kum hnih leh chanve tal tawp hun an han dil leh ta hmiah mai a. An hlawhtling a nih ngat chuan prosecutor lam tan chakna chance a tlem tial tial dawn a. A chhan chu mihring na nana chuan an thil hriat te an lo theihnghilh then lo thei lova, hun a kal rei chuan thuhretute thil hriat pawh a fiah lo telh telh theihna chance a sang riau mai a. Tin, thuhretu atana an hman tur te pawhin an ngaih pawimawh dan a nep ve telh telh ang a, thenkhat phei chu an thi hman hial tawh mai thei bawk a. Chutiang vel zawng zawng ngaihtuah chuan Inga tan a theih chhung court hun tih khawtlai chu tha ber a ni tawp mai a ni. Amaherawh chu Judge John J. Ryan-a chuan an thil tih dan chu ni em em tawh lo a ti ve aniang, kum khat vel hun pein rorel chu kalpui zui turin a ti ta a. Chu pawh chu rei viau mah se kum hnih chuang ai chuan a la zia zawk tho ve tiin prosecutor lam chu an lungawi ve thei ta deuh. Amaherawh chu a lo inzir sil ve hman tlat tawh a, dan chungchang a hman sual theihna lai a lo hre ve zel tawh. Thubuai ngaihtuah tan hun tura an ruat leh chu September thla kum sangzakua sawmkua panga a ni a. Mahse Inga te lamin tactic hrang hrang an vawrh leh a, thubuai ngaihtuah tak tak tura an han chhut khawm meuh chuan October thla kum sangzakua sawmkua pariat a ni hem tawh mai a. Canada rama Inga an man atanga thubuai an ngaihtuah tan tak tak inkarah chuan kum 13 chuang zeta vei hman tihna a ni. Chutah, thubuai an ngaihtuah tan dawn chauh tiin harsatna lian tak an tawk leh ta tlat mai. Prosecutor lamin nghahna leh thuhretu neih that ve ber inga inpuan a hretuam chhun zela a tanpui Maurice Laberge kha parole a zel atanga chhuah laiin car accident ah a thi hlauh mai a, sorkar ukil lam tan chuan channa nasa tak tih loh rual a ni lo. Eng pawh ni se, thuhretu pakhat awm loh vanga rorelna tih khawtlai leh chi ni tawh lova, a thei ang anga court chu hmachhawn a ngai dawn tihna a nia. Chutah le, an in court tan dawn chauh a, an accuse inga chu mak deuh maiin a rawn khawsa ing eu leh ta. Court room chhungah chuan a au a, thinrim eng phiarin a ang piap piap mai. An khingpui te chu tawngkam chhe tin rengin a an khum a, Engtin tin emaw court rorelna chu tih khaih laka tih buai a tum niin a lang. Mahse, a trick thing deuh chu Judge Ryan-a'n a man laklawh tlat tawh a, remote hmanga control theih, current hmanga mi shock zawi theihna electric stun belt hak tir turin a ti ta hmiah mai a. A au leh emaw court rorel ti buai zawnga a khawsa leh anih chuan remote hmanga control thut hnawk kha a ni tawh mai. Tichuan, October ni 26 kum 1998 thawh tan nia thubuai tak tak chu an ngaihtuah ve thei ta nge nge a. Prosecutor lam chuan an case chu hrilhfiah hmasain, Inga chu tualthahna 12 laiah mawhphurtu a ni tih an finfiah tur thu an han sawi ta rup mai a. Tin, Calaveras County-a Leonard-a leh Inga te lo khawsak thinna hmun chu thlanmual ang mai a nih dan te an han sawifiah hmasa a. Tin, a ti chiang turin a hmun nge an video lak te chu court hmaah chuan an play bawk. Chu mai ni lovin, hmeichhia phuar bet chunga an vau dan te leh an nghaisak lai te chu an chhuah tel vek bawk a. Chu video ah chuan Inga te thian dun chet dan chu lang chiang thawkhat hle a, eng ang mi zepu nge a nih tih pawh hmuh hmaih rual a ni lo. Chutiang khawpa evidence rap thlak leh chiang prosecutor lamin an han phawrh takah chuan defence lam tan chuan zun chhuak lo pui zun chhen tawm tak a ni a, amaherawh chu an la tlawm duh bik thak lo. An rawn beih let dan berah chuan Ingan tual a that tih finfiahna a awm lo va, tualthattu leh ruahmanna engkim siamtu chu Leonard a ni tiin mitthi tawh chu an puh fai ta vek mai a. Inga ukil chuan, He case a kan ṭan hmun hi awlsam khawp mai. Leonard-a khan tualtha duh chhan a nei a, tualthat turin ruahmanna a siam bawk a, ani chu tualthattu pawh a ni bawk, tiin engthawl takin a rawn sawi vel hah ha. Chunga ruahmanna chu a notebook-a Miranda Project tia ziah khan a chiang a ni, an ti bawk. Inga chu video-a te lang ve ringawt mah se, tualthattu a nih tihna a ni lo va, Ruahmanna siamtu pawh a ni lo bawk a, a awmna tur hmun lova lo awm ve palh, misual lo kawp fuh palh ve mai mai a ni tiin an client chu an rawn chhan thiam khawp mai a. Tin, Leonard-a'n a pawi khawihna a thurualpui zawk chu a nupui hlui Clara-i kha niin a sawi bawk. Tumah, Inga tualthat lai ka hmu tia rawn ding chhuak tur an awm dawn lo tih ka chiang a ni, a rawn ti ve ta hmak mai a. A thusawi chu dikna chin a awm ve tlat bawk si. Prosecutor lam chuan mita hmutu koh chhuah tur an nei miah lova, hneh nan chang dawn a nih chuan an hmanraw nei ang ang chu thiam taka an hman a ngai dawn a ni. Investigator te khan video an hmuh chhuah pakhatah mihring ruang pahnih wheelbarrow a inhlang sa thlalak hi an hmu a. Chu chu a intuam dan atangin a hnua sleeping bag a intuam ruang pahnih an hmuh chhuah Lonnie Bond-a leh Robin Scott Stapley-a te ruang kha a ni tih a hriat theih a. Chu thlalaka ruang te chu a khawng vek tih a hriat theih bawk a, chu tak chu pawimawh lai chu a ni. Mihring kan thir tanga rei vak lovah hian taksa hi a lo vawt a, a lo khawng ta vek thin a, chu chu rigor mortis tiin an sawi thin. Thi atanga darkar 24 vel hnu lamah hian taksa khawng vek tawh chu a lo zui thar leh ta thin a, chuta tang chuan tisain tawih lam a pan zui tawh thin. Canada rama a tan lai US a lak tur a nih leh nih loh an ngaihtuah lai khan Inga hian tualthahna a inhnam hnawih miah lo tih sawiin a hnu ni hnih velah Lonnie Bond te leh Robin Scott Stapley-a te ruang thehthangna a tel ve ringawt niin a lo insawi tawh a. Tuna video an ruang thehthang tur lo lang hi a khawng vek a, rigor mortis stage ah a awm tih mithiam ten an sawi chiang ve tlat mai a. Chuti nih chuan a hnu ni hnih vela ruang thehthang anga insawi chu a dik thei lo ta phawt. Tin, than ni lai pawhin inga chu awm ve ngei a, a thattu ngei pawh nih a rinawm tak meuh a ni tiin an victim pahnih Lonnie Bond-a leh Robin Scott Stapley-a te thihnaah chuan inga chu a inhnamhnawih ngei thun sawi ve leh a ni. Chumi hnu chuan an victim pahnihna Kathleen Elin-i thihna maw phur ngei tih nem ngheh an han tum leh ta. Ani hi video an nghaisak lai lang zinga pakhat a ni a, a ruang pawh hmuh chhuah ni ta miah lo nghe nghe. Chuti chung chuan Leonard-a te in bul atangin a bungrua leh a thil neih eng eng emaw laih chhuah a ni a. Chung zinga pakhat, thinlung lem thi pakhat chu court hma phar niin a laizawn nu hnenah chu thi chu hriat ngai ni em tiin an han zawt a. Ani chuan hnuk ulh teuh chungin a unau nu ta ngei a nih thu sawi a. A bo dan sawi fiah turin Chutih laia thawhna dawra an manager chu an han ko chhuak a. A bo ni April ni 14 kum 1984 ah chuan dawr an awm laiin Kathleen-i chuan phone call danglam tak a dawng tih a sawi a. A bialpa Lake Tahoe awm chu silai kah hliam a nih thu an rawn hrilh a, awmpui tura rawn ngenin amah lam tura a thianpa rawn tirh tur thu sawi bawk. Kathleen-i chuan an dawr manager hnenah chuan hun eng emaw ti chhung chawlh a dil zui nghal a. Tichuan, dawrah chuan mi pakhat hian Kathleen-i chu a rawn lam ta ngei a. Chu pa chu kum sawmlimi vel tur, chalkawlh, pasa tha deuh tak, khabe hmul nei a nih thu dawr manager chuan a la sawi thei. A sawi dan atang chuan Inga thianpa mahni intihlum ta Leonard-a kha nih hmel hle a. Tin, Kathleen-i bialpa hi Inga nena lo tang dun tawn ni nghe nghe. Thil awm dan atanga han chhutin a rawn phone tute pawh chu Leonard-a leh Inga te bawk chu an niang a. An bum chhuah hnuah Leonard-a chuan rawn hruaiin an inah video an hmuh leh ang khan an vau ta. Kan thu i awi loh chuan maw, i bialpa kan phumna kan phum ve ang che tih te an vau lai hmuh tur a awm vek a ni. Chumi hnu chuan that zuiin a ruang chu hmuh chhuah tur awm lovin an theh thang ta ni an ring. Chumi ni tang chuan Kathleen-i chu hmuh zui tur a awm ta miah lo va, a hnu ni eng emaw zatah a thawhna dawr manager chuan lehkhathawn typewriter a ziak hi a dawng a. A kalna Lake Tahoe-ah chuan hnathawh tur a hmuh tak avangin a rawn let tawh dawn lo tih a lo inziak a. Chu lehkha date inziak chu May ni ruk a bo atanga chawlhkar thum vel a ni. Investigator ten an chhuina atangin Leonard-a leh Inga te kut tuara thi ni an rinhlelh mibo eng emaw zat chhungte chuan typewriter a chhut lehkhathawn an dawng deuh vek a. Chung lehkhathawn te leh Kathleen-i lehkhathawn chu an khaikhin hnuah typewriter pakhat hmanga chhut a ni hlawm tih mithiam ten an finfiah leh a. Leonard-a in an dapna khan typewriter pakhat hmuh chu a ni a. Mithiam bik ten an zir chianna atangin mibo chhungten lehkhathawn an dawn te chu Chumi typewriter hmanga chhut ngei a ni tih an finfiah leh ta a ni. Chu bakah chuan Pu Harvey Dapsa te in atanga bo an video camera leh hmanrua te kha Leonard-a te inah hmuh chhuah ni vangin anni chhungkua pawh chu an in atanga hruai chhuakin an that ta ni tih chiang a ni an ti bawk. An ruang emaw an ruh ro emaw tak ngial pawh hmuh chhuah ni lo lai chu buaithlak ang reng a. Mahse in bulah khan thil hal ralna hnu hma lian tham tak tak pasarih lai an hmu ni kha. Khangah khan thil kang vap leh ruh nawi te an chhar nual bawk a. Tin, chungah te chuan thil kang vap leh ruh nawi te an chhar nual bawk a. Tin, chung thil halna hmunah mai ni lo, tu ruh nge tih pawh hriat chhuah theih tawh loh ruh them kang bang leh ke them tam tak an chhar bawk a. Chuvang chuan an mithah te ruang chu an hal chhe vek tih a chiang a. An ruang hmuh chhuah loh vang ringawtin thiam loh chantirna a dal tur a ni lo tiin court chu an hrilhfiah bawk. Chutiang chuan finfiahna an neih te chu a fiah leh tangkai dan ber tur nia an hriatin an pharh chho zel a. Prosecutor te tana thuhretu tangkai ber tur nia an lo ngaih. Ingan zel a lo tanpui tawh leh a thil tihsual te pawh cartoon zia nena a lo inpuan tawhna Maurice LaBerge kha a thi ta bawk sia. Mahse chuti chung chuan engtin emaw tal hman tangkai dan an la zawng ta tho va. Canada atanga lak chhuah chungchang an ngaihtuah lai khan Maurice chuan Canada court hmaah thil hriat chu lo sawi chhuak tawh a. Chunga thil sawi te chu US court hmaah chuan chhiar chhuah leh ni ta se thutlingah ngai a ni angem tih zawhna an nei a. Court hnenah chutianga Maurice-a thil hriat te chu chhiar chhuah a, ama sawi anga pawmsak an han dil ta tawp mai a. Defence ukil te chuan an duh lovin an do dal nasa hle a, mahse vanneih thlak takin judge chuan a phalsak leh ta hlauh mai. Tichuan, Ingan a tual thah dan ti lang thei tur cartoon a ziah Maurice-a hnena lo pek te, a pawikhawih dan chanchin a sawi chhuah Maurice-a'n Canada court hma lo sawi chhuah tawh te chu US lama jury te hma chuan an chhiar chhuak leh ta a ni. Defence lam ukil William Carey-a erawh a la beidawng chuang lo va, theih tawp a rawn bei letin an thu hretu chu mi rin tlak loh, a sawi pawh engmah awi tlak awm lo tih rawn nem ngheh tum hle a. Chunga thil sawi an han chhiar chhuah tak te chu pawisa vanga phuah chawp mai anga ngaih theih turin a thil sawi te avang chuan thu hretute venhimna programme hnuaiah dollar sing thum sang ruk laia dawn thu a rawn sawi chhuak a. Amah hrim hrim chu hmeichhe chunga hleilenna leh ruk ruk vanga vawi tam lo tang tawh nia, han rin viau chhan tur awm lo, a ti a. Khatia car accident a thih lai pawh khan a car chhungah pawisa fai dollar singhnih laiin hmu tih sawiin, Kha pa kha chuan sum it vangin eng pawh ti duang a, eng pawh sawi duang, chuvang chuan a thusawi an han chhiar chhuah tak te pawh kha rin bur chi ni lo a ni, a rawn ti ve leh a ni. A tira lo sawi tawngin a client inga thiam chanpui a tum dan ber chu ani chu fihlima Leonard-a zawk kha tual that tu a ni. Inga chu a chhuih hruai, a bula lo awm ve mai a ni a, an thil tihah tel ve ngei mah se tual thah tumna emaw a nei lova, nunna la turin tha thawh ve lo hrim hrim tia ṭan hmun sawh nghe a ni a. Hmeichhia engemaw zat chu thuhretu atana ko chhuakin Thita Leonard Lake-a laka ṭang khan pawngsual te, hursualna lam hawi a nghaisak te leh mawi lo taka an thla laksak tih te an lo tawk tawh tih an sawi hlawm a. Amaherawh chu, tuna a chung thuan rel mek inga hi chu an la hmu ngai miah lo niin an insawi ve tlat. An thil han sawi vel dan atang chuan Leonard-a chu pawikhawihtu tak zawk a nia, inga chuan inrawlhna thuk tak a nei lo niin a lang leh ta deuh tlat a ni. Tin, thuhretu atana an hman hmeichhe pakhat dang leh pawhin Leonard-a'n inga nasa taka a an khum lai hmuh tawh thu te, chhiahhlawh ang maia a chhawr thin thu te a rawn sawi ve leh bawk a. Defence ukil lam chuan inga chu fihlim ngei tih sawiin Leonard-a inah chuan kal pawh kal tam lo hrim hrim a. Amah ai chuan a nupui Clarelin Balas-i chu a awm tam zawk a, an pawikhawihna pawh chuan inhnamhnawihna nei ngei a rinawm zawk a ni tiin mawhphurhna chu midang lamah an beng per chhunzawm zel a. Tin, an ṭan hmun ti nghet turin Leonard-a nupui Clara-i ngei pawh chu an ko chhuak nghe nghe. Amaherawh chu, ani chuan a hmaa investigator te thawhpui tur leh an thubuaiah chuan hnuh lu emaw thubuai siamsak a ni lovang tia inrem nan lo ziah tawh kha a chhiar chhuak ringawt a. Thukam khat mah zawt lovin leh sawitir lovin an kaltir leh ta daih mai a. Prosecutor lam chuan Defence ukil te tum ber chu a sawi chhuah aia tam hriat nei anga han lantir vel an tum a ni an ti a. Zawhna an zawh chuan prosecutor lam pawhin cross examination an nei ve thei dawn tihna a ni a. Chutiang hun chu neih vaih chuan inga inhnamhnawihna lam zawk an zawt chhuak ngei dawn sia. Chuvang chuan engmah sawi tir lovin fing phakar thiam ang reng takin thil an ti niin prosecutor te chuan an ngai a ni. Pawikhawihtu leh a bul tumtu chu Leonard-a zawk a ni tia defence lam ṭan chhan lian ber pakhat chu a notebook-a Miranda Project tia thu a lo ziah kha a ni a. Chu lehkhabu chu a pawimawh lai la chhuak a court hma evidence atana hman an dil a, amaherawh chu judge chuan a zir chian hnuah inga a kan kai theihna lai zawng paih chunga evidence anga hman tum chu thil awmze nei lo leh rintlak lo a ni dawn a, thil tih chi ni lo tiin a hnawl sak leh ta. Mahse he lehkhabu hian pawikhawihtu tak tak chu Leonard a nia, kum 20 chuang a lo ruahmanin a lo ngaihtuah tawh ti ti chiang dawn asin, tia defence ukilin a ngen ngial pawhin Chutianga duh lai lai lak chhuah evidence atana hman chu a phalsak ta chuang lo a ni. Defence lam chu an la beidawng duh chuang lo. Video tape pakhat hi court ah chuan a rawn chhuah ve a, chutah chuan Leonard ta langa hmeichhia kawppui tur duh ang anga khawsak pui a nin tawp a theh thang leh mai mai tur nei a chak thu te a sawi a. Chutiang chakna rilru bawlhhlawh tak pu ni vang chuan pawikhuina zawng zawng hi ama ti a ni tih a chiang tawk a, Inga hian inhnamhnawihna pakhat mah nei lo tiin video chu ṭan chhan ah an rawn hmang ve leh a ni. Tichuan, a hmawr an bawk dawn hnai ta. Prosecutor lamin an ṭan chhan tih chianna leh khaikhawmna thun an sawi a, a kalphungah chuan defence lamin an sawi ve leng a, thutlukna chu jury te kutah a awm tawh mai dawn a ni. A mai erawh chu beisei loh tak maiin Inga bawk chu a rawn che mak sak leh ta tlat mai a, amah ngei court hma din chhuah thiam thu sawi a duh thu ziakin a thlen leh ta rup mai. Chutianga a ding chhuak a nih chuan ven hleih theih loin prosecutor lam pawhin duh tawkin thu an zawt thei dawn tihna a nia. Chu chu an tan a pawi thei tih hriain a ukil William Kelly chuan a duh lo hle a, a ruaitu Inga zawkin banah te hial a vau tak avangin a dang thei ta bik lo. Tichuan, a duang ngeiin January ni 27 kum 1999 ah Mi 12 thih thuamawh phurtu a puh Charles Inga chu witness ten a rawn ding chhuak ta rup mai a, court chhung boruak pawh a rit heavy khawp mai. Ama duh thu a ding a nih avangin defence lam witness anga ngaih tur a ni a, chuvang chuan ama ukil te ngeiin thuan an zawt hmasa a, Zela tanpui a hnena inpuang nia sawitu Maurice Labarge-a thil sawi chungchang kha an han luhchilhpui hmasa a. Maurice-a khan Brenda O'Connor-i leh Kathleen Ellen-i te kha kutkawl bun tir leh hmai tuam chungin an lua i kap tih hrilh niin a insawi a. Chutiang chuan a hnenah i lo sawi reng reng em ni? tia an zawh chuan chutiang engmah sawi loh thu leh kutkawl bun tirin an mitte pawn tuam sak ngei a, mahse tihnat tumna emaw thah tumna rilru engmah pu lo niin a insawi a. Chutiang bawkin an ruang halna emaw thehthangna lam kaihhnawihah hrim hrim chuan a tel loh thu leh engmah hriatpui loh thu te a sawi bawk. An puhna che a victim 12 te thah thuah hian mawhphurhna pakhat tal i nei em? tia zawhna pawh nei miah lo tiin a chhang leh a. Video tape pakhata Brenda O'Connor-in Khawngaih takin ka naute kha min pe leh hram ro tia ngen laia tawngkam Thih kha atana tha zawk tih pawh chu chutiang thil a sawi awm a hriat loh thu leh a vauna tawngkam satliah mai mai nih thu te man a nih hnuah chutiang chu sawi tiin hre ve chauh niin a insawi bawk a ni. An hun a zawh hnuah chuan Prosecutor lam aiawhin Deputy Attorney Charlene Honakai chu a rawn pen chhuak ve ta a. A thil rawn zawh danah thil te tham te pawh hmaih hauh lo tih a chiang khawp mai. Umm. Canada ram atanga nangmah lak chhuahna tur chungchang court in a ngaihtuah lai khan i awm em? a han ti te te a, a awm thuin a chhang mai a. Khatah khan Maurice-a khan Brenda in sawi lai video in lak thu te, video ah chuan kut kawl han in kalh ri rap te pawh chiang taka hriat thei a nih thu te i hrilh niin a sawi tiraw? a han ti leh a. Hmeichhian man thu leh sawisak thu te chu court hmah pawh an zep lem lo bawk a. Pawi turah a ngai lem lo aniang, a dik ngei thuin a chhang ve leh mai a. Mahse, Deputy Attorney Charlene Honakai chuan, He video hi Maurice-a khan a la en miah lo va, nangmah in hrilh lo la, video-ah kut kawl ri a hriat theih tih te chu engtin nge a hriat theih ang? a ti ta chat mai. Video record awm tih chu evidence atana hman a nih avangin Maurice-a chuan a hre ngei dawn a. Mahse, video ah chuan kut kawl inkalh ri khap te pawh hriat theih a, han tih kher chu a tan hriat ngaihna awm lova, an mi nghaisak dan chu chip chiar takin i ngan a hrilh ngei tih a chiang a. Maurice-a khan sum duh vangin dawt a phuah chawp mai mai lo tih chu chu thil ho te chuan a ti chiang tlat a ni. Prosecutor lam tana thil pawimawh tak mai pakhat chu Inga chu Leonard-a kit ang deuh lo awm ve mai mai Tualthahna pawh inhnam hnawih loh anga a insawi chu a dik loh zia finfiah a ni leh a. Amah ngei thu zawh theia a rawn dinchhuah takah chuan Deputy Attorney Charlie-ni chuan hun remchanga a rawn hmang leh ta. Video in hmeichhe hren brush ri zai chah dawn khan Leonard-a i dil miah lo tiraw? a rawn ti leh ta chat a. A dil lo ti lan miau vangin a dil loh thuin a chhang lo thei lo. Chu chuan Inga chu Leonard-a thu thua awm a thu avanga thil engkim ti ve mai ni lovin, amah ngei pawh phur takin ama duhthlanna ngeiin a duang ngeiin pawikhawihna chuan a che ve vel tia ti lang a ni tiin court hmaah chuan a sawi ta. A la duh tawk mai lo. Video Leonard-a leh Inga inbiakna chu rawn sawi chhuakin video-ah khan, Kha, dawhkanah khan englo kha? tiin Leonard-a kha i hrilh a. Englo, i tih kha eng e? tiin a han zawt leh a. A nihna takah chuan video atangin englo a tih chu silai sawina a ni tih a chiang reng a, mahse mah ngeiin sawi se duh vanga zawt a ni. Leonard-a hnena silai la tura thupetu leh thu zawk anga lan theihna tur thangkam a ni tih hrethiam ve ni maithei, Inga chuan, Aw, kha te chu dawhkana silai kha Brendai khan a chunga a kap mai ang tih ka hlau a, ka hrilh a nih kha, tiin a chhang thuai a, chhang tha viau pawhin a inhre ngei ang. Mahse, a tawng sual tih a inhre lo a ni. Chu chiah chu Sherlyn Honakai chuan, Aw, Brendai chu kut kawr inbun tir vek a ni lawm ni? a rawn ti ta khauh mai a. Loh theih lovin aw tia chhan a ngai ta si. A ke pawh inphuar bet vek a ni lawm ni? a han ti zui leh a, chu pawh aw tih mai loh chu chhanna dang a awm thei lo. Nangni pahnihin nia, a hmeichhia zawk chu amah chauhin tiraw? tiin a han zawt zui leh a, tui vak lovin, Ni e. Tia a chhan leh hnuah chuan ngeiawm ang reng deuh tial deuh a nuih hak pah hian Honakai chuan, Chuti chung chuan silai chuh thut anga a kah palh ila hlau tihna maw? a han ti leh a, Inga chuan, Umm, chutiang deuh chu a ti hmuk ringawt a. Honakai chuan a dawt sawi a phawrh sak mai ni lova, Leonard-a ruahmanna leh a thu thu a awm mai anga a insawi pawh dik lova, ama thu ngeiin a duh danin chet a la ve a, a chang phei chuan thil tih tur hrilhtu zawkah a tang hial tih a ti chiang ta tlat a ni. Defence ukil William Kelly chuan a khaikhawmna rawn nei vein, Ingan tual a that ngei tih finfiahna pakhat mah awm lo tih a rawn sawi nawn leh a. Prosecutor lam tan chhan ber pakhat video tape ah pawh chuan Inga tual that lai a lang hauh lova, A brush ri a zai chat tih ngawt te chu tual a that tih finfiahna a ni reng reng lo. Vawi engzat pawh bra chu lo zai chat se, tual a that tihna a ni lo hrim hrim. Thil tha lo chu ti ve ngei a, tual erawh a that lo a ni, tiin a closing argument chu a rawn khaikhawm ve ta a ni. Tichuan, engkim chu jury te kutah a lo innghat ta. Charles Inga chu mi 12, mipa pasarih, hmeichhia pathum leh naute pathum thattu-ah pu nia. Engtin nge thutlukna an siam ang hriat a ni lo. Chutah le, thu thar awm lovin chawlhkar khat a vei ta der mai a. Hetianga thutlukna an siam har viau hi chuan inlungrual lohna an neih vang a ni duh viau mai a, prosecutor lam tan a thla phan awm leh zual thin. Chawlhkar hnih a vei leh ta. A rei tial tial a, thu thar thehdarhtute lahin boruak an vawhawt thiam si. Victim chhungte leh prosecution team lam tan chuan a nuihzathlak loh tan viau tawh a ni. Tichuan, February ni 24 kum 1994 khan chawlhkar thum zeta vei hnuah jury te chuan thutlukna an puang thei ta. Thubuai ngaihtuah nih chhung hian prosecutor te hian witness 75 bawr vel an ko hman a, evidence pawh 200 chuang an theh lut bawk. Jury te chuan an thutlukna an an puang a, Thubuai 12 zinga pakhatah chuan inlungrual thei lo va, amaherawh chu a dang sawm pakhatah chuan inlungrual takin Charles Inga chu thiam lo an chantir a, a hremna pawh a na chhak chhak khawp mai. Thi tura a chung thu rel a ni ta a ni. Amaherawh chu case dang ang thovin vawi tam tak appeal a theh lut a, a thar lam ber chu kum 2022 khan niin California Supreme Court in a dilna chu lo hnawl sak a, a hremna thu pawh a ngai angin a la awm ta reng a ni. Kum 2019 khan US sorkarin death sentence pek tawh mi tang zawng zawng tihhlum rih lohna tur moratorium an tih chu sign a, thu thar a awm a nih loh chuan tihhlum a la ni dawn chuang lo tihna a ni chu. California state in dan anga mi an tihhlum hnuhnun ber hi kum 2006 daih tawh khan tawh hrim hrim bawk a, Inga pawh hi Vacaville-a California Medical Facility a awm mek nia hriat a ni a, kum 66 mi a ni ve tawh a ni. Aw le, khati zawng kha tun tum Jeronimo channel-a crime video kan tihchhuah theih chu a lo ni leh ta. Ngaihnawmin lo ti leh ngei kan beisei. Inzavaiin tukchhuah nuam chawitui muttui mang tha leh vek u le.